Aw. Ka sound ka lo off a min lo hrethiam dawn nia. Pachhung University College Literature Club hmingin chibai ka buk cheu a, dar sarih leh chanve chu ri tawh a, kan program kan ṭan chho thei turah ngai ila. Kan ruahmanna tharah khan kan writer te inah kalin YouTube atanga pe chhuak ila kan tia, hmunah kal chilh ila kan ti a, a felfai zawk theih kan han beisei a ni a. Tunah pawh hian hei Pu Hruaite te inah kan awm mek a ni a, kan program pawh a felfai zawk turah chuan ngai ila. Kan hemi kan Literature Fest hi kumin 2020 a OB te leh Executive Committee member te kan chhut khawm khan kan club project tur kan han ngaihtuah khawm a, chutah chuan kan hei Covid 19 len lai te a nih avangin Sri Lanka rah engtin nge literature lampang kan han buaipui ang aw kan ti a, chutah chuan ngaihtuahna kan han seng tlang a, kum tawp lampang mitthlain project kan neih pahnih kan neih zingah hian literature fest hi kan han thlang ta a ni a, chutah chuan a hlawhtlin theihna turin kawng hrang hrangin hma kan han la a, chutah chuan program te kan han duang chho a, Pathian khawngaihna zarah zanin hi kan han thleng thei chu a ni a. A hmasa berin zanin hian kan bul ṭan zan ni mah se lawmthu sawina in bul kan ṭan zawk duh a, min lo hrethiam ula. Pachhunga University College Principal ni lai mek Doctor Tawn Enga bulah lawmthu kan han sawi hmasa duh a ni a, ani hi an kan thil tih te Literature Club a bik takin kan thil tih te min lo lawmpui thiam thin a, kan lawm khawp mai a. Tun tumah pawh hian ani hnenah proposal kan han submit a, chutah chuan anin lawm thiam takin min lo dawngsawng a, min lo pawmpui a, sum leh pai ang zawng te pawh chenpui kan ngaihna laiah min lo chenpui a, kan lawm khawp mai kan Principal bulah. Chu mamawh zawng zawng te min han tum sak thin a, kan lawm khawp mai. Tin, Pu Zaithanzama mla hian kan thil tih tur te a lo hria a, sum leh pai mamawh takin tiin pawisa min han pe leh a ni a, kan lawm khawp mai a, ani thahnem min ngaihpuiin a, kan lawm tak zet zet a ni. Tichuan, Pachhung University College-a Literature Club te hian mahni mai kan kal ngai lova kan Students Union te hian min chanpui thin a. Students Union-ah hian Debating Secretary te hi a bik takin Literature Club enkawl tura tih te an ni thin a. Tun chungah pawh kan in-charge Jila Nunmawia hian a bul atanga min telpuiin vawiin thlengin min la kalpui a, kan lawm khawp mai a. Jila Nunmawia kan Debating Secretary bulah pawh lawmthu kan han sawi duh bawk a. Kan teacher in charge ni lai mek Sir Lalrammuana, Assistant Professor, Department of Mizo ani hian kan thurawn te min lo pawmpui a, kan misawm tur chungchangah te pawh thurawn tha tak tak min pe a, kan lawm khawp mai a. Ani hi zaninah opening speech min neih sak tur a ni a, tunah reilo te ah hian kan sawm ang a, zaninah hian thusawi bak lo chu hun program chher chhuan kan nei lem lo, chuvang chuan kan program hi kan kal zung zung thei turah ngai ila. Tunah hian thusawi kan ngaihthlak hmain opening speech kan ngaithla ang a, Pachhunga University College Literature Club in charge ni lai mek Larammuana Sailo, Assistant Professor, Department of Mizo kan sawm ang a, anin hun rawn la sela, ani hun rawn nei zuah hian thusawi lamah kan kal mai turah ngai ang, Sir Larammuana kan sawm e. Ka lawm e. Ka sawi rei lo nga, ka sawi nghal deuh zung zung a. A hmasain zanin hun min hmanpuitu Literature Club member te, zirlaite leh zirtirtute, YouTube lama lo thlirtute, a chhung University College zirlai ni kher lo, pawn lam atanga he hun min hlutpui a, min telpuitute zawng zawng leh he kutpui a hlawhtlin theihna tur atana kan vauchher thusawi tura kan sawm mi hrang hrang, a then chu ziak mite, a then hla phuah mite, a then a zira zir bing mite an ni a, an nin kan sawmna te min ngaih pawimawh sak a, min tih hlawhtlin sak thei tur hi kan lawm hle a, zan zan ina kan mi sawm bik Pu Lalhruaitluanga Chawngte chungah pawh lawmthu kan han sawi nghal a, a hminga Literature Club in charge a min ruat angin in zavai chungah lawmthu ka han sawi hmasa a. Tin, zirlaite tuihalna hria Literature Club ten he hun kan hman min phalsaktu kan Principal zahawm tak Doctor Tawnenga chungah lawmthu kan han sawi hmasa a ni. Pachhunga University College hi mi tam takin kan hriat angin. Mizoram University hnuaia peng pakhat a ni a. Kum 1958 daih tawh a din ni tawh mah se, official taka Literature Club din hi a tlai khaw hnu ang reng hle a. Kum 2002 atang chauh a din a ni a, hemi hma hian mi zirlai thahnem ngaiten literature lampang pawl kha chu an lo din tawh a. Literature Club hi thu leh hla lama zirlaite inpawlkhawmna hmun a nih angin zirtirtuten zirtirtute kan inrawlh teh chiam ngai lo a. Chutih rualin zirlaite thil tih leh hmalakna te erawh tun hma atang tawhin zirtirtuten kan enpuiin kan hriatpui zel thin a ni. Pius Literature Club hian tun hma lam kum 2008 khan Hringlang tih lehkhabu leh kum 2013 ah Lairil tih lehkhabu zirlaite leh mi hrang hrang thuziak dahkhawmna an lo ti chhuak tawh a. Tin kum in hian kan hruaitu kal chhuak ta, kan President kal chhuak ta David Malsawmtluanga thawnthu thawnthu tawi dahkhawm Daphne tih leh kan club member tho Gladys Lalhruaitluangi te hlahril dahkhawm Thu lo vi thu tih te chu Mizoram Publication Board lamin min tih chhuah sak dawn a, kan lawm hle a he lehkhabu hi chhuah tura buaipui mek a ni a. Tin, kan zirlai tho Kendili leh Niji ten Evermore tih hlahril bun ti chhuak tawh a, Hriatpuia Kionin mitin thawnthu tih kha a lo ti chhuak tawh a. Tin, kan hruaitu hmasa leh kan zirlai hlui lamah Anitai te, Pu F. Lalzuithanga te an hming kan lam vek seng lo ang. Tichuan, thu leh hla hmangin he College Literature Club hnuaiah hian kan lo inpawl ho tawh thin a. Zan inah erawh hripui leng karah tunlai thiamna hmangin thu leh hla kutpui kan hmang ho dawn a ni a. Heng hun kan thlen theih nan leh kan hman theih na tana tih tur tul leh pawimawh te buaipui a vir vel kualtu kan Literature Club hruaitute ka han fak a, lawmthu ka han sawi a. Zanina he hun min hmanpuitute leh zanina tel ve hman lo te pawh nak zan lamah te min telpui a, a tawp thlenga min tawi min tawiawm turin ka han sawmin kan hruaitute pawh program hlawhtling tak leh nung tak an neih theih nan te thusawitute pawh thu nung tak zirlaite leh literature lama tuihal te tana malsawmna nung tak sawi thei turin duhsakna ka hlanin ka han chah nghal bawk a ni e, ka lawm e. Saramuana a chungah lawmthu kan sawi e. Thu ngaihnawm tak leh kan club history te min han hrilh a, kan lawm tak meuh meuh a ni e. Zanin hian sawi tawh angin program hranpa leh ti lutuk tur kha kan nei lova thusawi kha a ni mai a. Zanina kan thusawi tura kan han sawm, kan thupui thlan sawi tura kan han sawm hi kan mihriat chhan Mizoram te chuan kan writer la tak tak te zinga kan hriat ber te zinga mi a ni tih kan hre theuh a. Zanin hian kan thupui tur kha kan la hriat ka ring a, lehkhabu chhia leh tunlai thalai te tih a ni a. Zaina kan thusawitu tur hi kan hriat angin Lalhruaitluanga Chawngte a ni a. Ani hian 2013 ka hriat sual loh chuan a ni tiraw Lamlian lehlam aw 2013 khan Lamlian lehlam tih a lo ti chhuak tawh a, tin Book of the Year ni ta Aizawla Aizawla tih te pawh kha kan hriat lar a nih ka ring. Chutianga kan writer chhuanvawr te zinga mi a ni a, zanin hian kan thupui sawi tur hian kan han sawm a, anin hun remchang min lo siam chu kan lawm khawp mai a, zanin pawh hian a hun rem lo sela kan program kha dar kua kan ti nangin hun thaw tak kan nei thei tura ngai ila a inbuatsaihna ang ang te zanin hian zawhna zawhna hun te pawh kha a awm dawn a, chuvang chuan kan hun pawh i felfai takin hun thaw tak te pawh hmang thei tura ngai ila, zawhna te pawh thusawi zawhah hian a awm thei tura ngai ila, live chat lamah khan zawhna te kan lo dah ang a, chutah chuan kan hruaitu hetlai awm ten an lo la khawm ang a, chumi mil chuan zawhna pawh kha kan zawt tura ngai ang. Tunah chuan kan thupui sawitu tur Lalhruaitluanga chungte i lo sawm ang u. Chibai u le, mi zavaiin chibai ka buk cheu a. Ka aw hi a ring lo thin a, zani hian in hre phang chu maw ka theih pa tawp a ringin kan ti ve ange. PUC Literature Club leh tute chungah thu ka sawi a, kei tehlul hetiang huna min awm ve hi ka lawm a, chutih rual chuan mahni insit a na hle a ni. Vawikhat chu kan ti nghal tawng mai nge. Lionel Messi hi chanchinbu mi pakhat hian a kawm a, chutan zawhna a zawhna pakhat chu eng lehkhabu ngei duh ber tih a ni. Chuta Messi a chhanna chu El Diego tih kha a ni tih a nia. El Diego tih chu Maradona chanchin autobiography a ni a. Tichuan a kawmtupa chuan Hmanah khan ka zawt tawh che a, ka mi tum khan Bible i ti si a, a ti a. Chu zawng chu a hnu lam zel kha chu sawi tawh lo mai la. Khawvel mi ropuite hian lehkha an chhiar thin tih a lang a ni. Mahse chu chu ka sawi chhan a ni lo. Maradona harsa taka seilian lehkha thiam pawh ni lo khan lehkhabu ngaihnawm tak tak a ziak a. tih pawh lang a. Mahse chu pawh chu ka sawi chhan a ni lo a, ka sawi chhan chu tun hnaiah November ni 25 ah Maradona hian khawvel a chhuahsan a, chumi hnua mi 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 hmaa hun ka hman leh ka hman hmasak ber a nih avangin Maradona hming hi han sawi ve hrim hrim ka chak a, kan sawi ve a nih chu. Zanina kan thupui tur hi kan hotupa ina sawi tak ang khan lehkhabu chhiar leh tunlai thalaite tih a ni a. Tunlai thalaite chungchang kan sawi hma hian tunlai thalaite hmaa thalai lo ni tawhte chungchang an hrut phawt ka duh a, kan ti nghal mawlh mawlh mai nge. Hmanni lawk thleng khan lehkha chhiar hi Mizo thalaite intihhlimna an inawm tleina, an entertainment pawimawh a ni. I lehkha kha an chhiar taima a, an chhiar nasa a, lehkhabu te an inhawhsak a, lehkhabu chu sawi loh chanchinbu te an inhawhsak a, khawpuiah pawh thingtlangah pawh thalaite khan lehkha an chhiar a, naupan lai atang ten an chhiar a, ramriahnaah te chhiar tur an pai thin a ni. Umm ka rinthu han sawi ila, Sangha 185 vel khami hma lama piang 1985 vela piang hman te chu zawt mah ula chutiang chuan tawng an chutiang chu an hre phakin ka ring. Chumi hma lehah chuan han let leh ila Mizo te hi hnam mak tak mai hnam ropui tak mai kan ni e ka ti thin a kei chu kawng hrang hranga ka thlir hian lehkha chhiar lamah te pawh hian Kan pi leh pu kan mi hmasa te ho kha chhuan awm hi ka tia, a aw kan han neih hnu, a aw kan han neih te khan lehkha chhiar a zir leh lehkhabu chhiar lehkha chhiar ah khan kan taima a nachang kan lo hre em em mai hi a lo ni a. Pu Au Hmunan an sawi tak tak phei chuan kum zabi 15 na 14 na velah te khan kan pi leh pu ten lehkha an chhiar nasa tawh e te tia Mahse, a awihawm loh hi ka tia kha kha chu i a aw neih hmaa lehkha chhiar nasat thei a ni lo tih te ka la hrilh lo a ni Pu Auhmuna hi. I tichuan a aw kan han nei atang te khan lehkha chhiar nachang kha kan hria a, lehkha chhiar kan taima a. Sangasakua pahniha khan Mizo leh Vai chanchinbu tih kan nei a, chu chu kan a aw kum riat a tlin kum a ni. Chung laia lehkha chhiar thiam an la tlem tur zia kha han chhut ta ila, chutiang hunah chuan Mizo leh Vai chanchinbu kha a survive thei a ni. Chu chu thil mak tak mai, lawmawm tak mai a ni. An sawi dan chuan Zawlbuk kawt velah te khan an awm khawm a, an kil bial laih a, an inchhiar tlawm a, a chhiar thiam ten an chhiar an ngaithla a. Hmun remchang dangah te pawh Zawlbuk kawtah chauh ni lovin tiang khan an lo inchhiar tlawm a, a chhiar thiam awm chhun ten an chhiar an ngaithla ṭiau ṭhin a, ten ti a, chutiang hnam chu kan ni, hnam ropui tak mai lehkha chhiar taima hnam kan ni, kan au a neih tir aṭang hian ka hmuh ve dan chuan. Tichuan, Indopui pahnihna hun lai te kha, i khang laia kan hnam chanchin kha ropui hi ka tia. Indopui pahnihna hun lai vel khan ziak leh chhiar thiam lo an la tam ang, a ziak ziak leh chhiar thiam an kan la ngah lo, lehkha thiam pawh kan la ngah lo, middle school pass kha lehkha thiam an la ni. Tin chung lai chuan TV a la awm lo a, chanchinbu pawh sap ṭawng chanchinbu te khan hmu phang em aw, an hmuh phak pawn an hmu tlai ṭhin ngawtin a rinawm a. Chung lai chuan Indopui pahnihna khawvel sorkar lian ten indo bur bur lai khan mipui mimir khan keini ramah hian Indopui pahnihna hi ti hian an tawp anga engtin nge keini hnam hi kan awm zel ang, engtia awm nge tha ang, sapho hi an haw emaw a ni anga tih te khang kha mipui mimir khan an lo ngaihtuah pha a, mipui mimir ti tih khan i pha tlat mai ni. Chu chu mak hi ka ti thin a, i khang laia chanchinbu chhiar tura van tur zia te ka ngaihtuah hian i tunlai tawngin han sawi ta ila, Indopui pahnihna ah khan khang lai hunah khan kan nu leh pa kan pi leh pu te ho kha i mipui mimir khan international politics an lo analyse pha daih tawh mai a ni. Ka ti thin a ni. An phak ang tawk khan an lo analyse ve tlat mai a ni. Chu chu lehkha chhiar that chhe hnam te tih turah kei chuan ka ngai lo va. I kan hnam chanchin hi nia ropui hi ka tia ngaihnawm ka ti thin a. Tunlaiin i thahnem ngaih vang te pawh ni anga chanchinbu te social media te chhe deuh deuh a kan hnam chanchin sawi a han deu te hetiang thu chhiar tur a awm thin a, a chang phei chuan mahni hnam hmuhsit deuh hi hobby a neih thei a ning a te hi ka tia, ka huai e tih lantir nan te hian thenkhat chuan hman an tum em ni aw te hi ka ti thin a, an hmuh dan leh ka hmuh dan hi in ang lo khawp mai a, kei hi chuan hnam ropui hmuh hian ka hmuh hnam ropui kan ni e tih hi ka thu lak ve a ni a, lehkha chhiar taima hnam kan ni. Tichuan Indopui pahnihna hnuah pawh kan hnam khan lehkha chhiar kan taima chhunzawm zel a, i nichina ka sawi tawh ang khan hmanni lawk thleng khan lehkha chhiar hi thalaite inawm tleina a tling a ni. Han zawt mah ula chung lai huna mite chu Sangzakaw Sawmriat panga a piang hman te chu zawt ta ula. Ka rin thu kan sawi ange, a kum pawh kha ka phuah chawp deuh a, ka rin thu mai mai phei chu ania. I chung lai chuan zirtirtute hian zirlaite an fuih thinna leh an hauh thinna chu lehkhabu dang inchhiar lutuk ange, zirlaibu aiin lehkhabu dang inchhiar nasa ange aw tih te kha a ni thin a. A khirh zual a duh stick zual deuh phei chuan lehkhabu dang chhiar te pawn khap chang a awm. Khatiang a tih kha a ngai hial tak takin ka ring a, keini pawn kan hre pha a, sikulah te khan lehkhabu dang an pai thin a ni. Tin, i hmun hrang hrangah, khawpuiah pawh thingtlangah pawh library sumdawnna ang deuha hmang dawr te ang deuha siam te khan awm thin a, man chawiin tah chuan lehkhabu te khan hawh a, an chhiar thin a. Chumi hma leh deuh ah chuan kan writer lar JF-a kha ani khan lehkhabu a ziak a, buatsaih a, a zuar kual bawk thin a. Tah chuan a thuziak pakhata sawi chu nu leh pa ten an lo hau thin a, lehkhabu hi zuar a, i siam leh thin a, naupangin zirlaibu an aiin an chhiar dawn tih te leh zirlaibu an chhiar loh phah nge ten lo ti thin tih kha JF-a hian a ziak a ni. Chungte han ngaihtuah chuan lehkha chhiar kha kan lo taima a ni tih hi phat rual a ni lo va, kan chhiar taima a ni. Kan inhawhsak a, keini pawn kan hre pha ve vuai vuai a, lehkhabu a ni emaw, chanchinbu a ni emaw kha an inhawhsak a, han zawt mah ula hre pha te chu an thawnthu bu chhiar kha a tawp dan an hre fiah vak lo tlangpui mai thei. A chhan chu an thawnthu bu chhiar kha a phek tawp ber a tla tlangpui. Chumi nih chuan an inhawh nasa hle tihna kha a ni. A pawm leh phek tawp lam te kha a tla tlangpui a, chuvang chuan i thawnthu bu chhiar chhuak pawp e ti lo khan a tawp na lai tak hre fuh ta lo te kha a awm theih viau a ni. Chutiang chu kan hnam zia i a aw kan neih hnu lama kan hnam zia a ni a. Tah chuan inzawt ta ila, tunlai thalaite hi chutiang chu kan la ni em tih hi zawhna pawimawh chu ni ta ni. Kan vaiin mahni awm hmun theuhah chu zawhna chu rilruin lo chhang ta ila, kan chhan dan tur hi rin dan ka nei deuh reuh a, kan sawi te kan sawi chhin anga ka ring dik eng emaw dik ang emaw. A chutiang chu kan ni ta lo ve, kan ti tlangpui mai awm mang e. Tin a duhthawh deuh phei chuan kan ni tawh lo lu lai lutuk, kan ni lul lo te pawn ti mai thei a ni. Chumi chungchangah chuan kei hian thlir dan chi hnih ka nei a, a inkawkalh dun em em mai a, chumi ka thlir dan pahnih chu kan sawi anga chu chu zan ina kan sawi ber tur a pawh hi a ni a, amaherawh chu ni sawi hona hun te kha awm dawn avangin kan thiam loh leh kan hriat loh chu thu hran ni se thuk taka luhchilh te zawng kan tlin lo vang a, hun rem vang te pawh a ni bawk ang a. Ka thlir dan chi hnih chu a in ang lo, a in let ling thawk a, a in let ling in a in ling let thawk a, a in kawkalh, a in kawkalh kawl kalh kawkalh em em mai a ni. A pakhatna ah chuan tunlai thalai te leh lehkhabu hi a inhnaih ta vak lo a ni ang a, tan lak a ngai e tih a ni. Chu chu pakhatna lo ni ta. Sela lehkhabu han tih khan kan thupuiah lehkhabu chhiar te a ni a, chanchinbu te pawh huam tel vek ila, lehkha chhiar hrim hrim sawi nan han hmang ta ila. Tunlai thalai te hian lehkha chhiar kawngah hian tan kan lak a ngai a ni. Chu chu kan nitin nunah te hian tan kan lak a tul zia han sawina tur entirna na atana hman tur a awm teuh ang a. Social media te hian a lang thinin ka hria. Hei Mizo te hi hnam inkawm ngeih deuh mai kan ni a, social media te hian kan inkawm a, group te kan siam a tih khan kan inkawm a, hengah hian tun kan tawng lo follow sela lehkha chhiar ngai lo tena eng emaw an rawn sawi avanga an phut luai chang hi awm fo in ka hre tlat. Chung chu sawi tur pawh kan ngaih in ka ring, thirtu ten kei aiin in ngah zawk in ka ring a, hei kuminah hian thil pahnih buaipui kan nei a Mizoram hian Covid 19 leh ramri hengah te pawh hian lehkha chhiar ngai miah lo te kam chhuak social media kan hmuh avanga kan phut luai hi a awm awm a ni. Chumi tum pawn chumi tum pawn tia sawi tur chu tam ang mahse kan sawi hman lo a ngai la, amah chu pakhat lek thil nuihzat thlak deuh i ka awmna WhatsApp group pakhat a zan khat an thil sawi chu tangkhang te Mizoram pawna tangkhang te kan hruai haw hma i hri kai pawh mi pakhat chauh kan neih lai ah daih tawh khan a ni. Tah khan hei quarantine center te Covid care center te a awm a hmun hrang hrangah sorkarin a siam a. Chumi group ah chuan chutan sawi chu heng te hi hei a ruak hiai huai alawm dah tur erawh tiang ah ten in dah ang hiang kan bei ngawrh lo lutuk kan hri do hi an tian khelh laih laih mai a, ih kawng engkim a ka tluk loh te vek an ni a, mi ropui tak tak ih mahni tawk a kei ka nei inti ngam tur thiau an ni a, mahse lang chiang em em mai chu nia a group hming emaw an mahni hriatna tur ka sawi lo bawk a. I an an lo inngaih bel pawh ka ring lova, min lo ngaidam se i lehkha chhiar ngai lo tih tih kha ang ta riau mai ni. A dik tak chuan i Covid Care Centre ah te mi dah tur nei lovila tih te, Quarantine Centre ah te chuan nia tangkhang kan unaute tangkhang an rawn haw hma te phei kha chuan a ruak reng a, khangah te khan Dah tur kan nei lo a nih chuan hri kai, rinhlelh kai kan nei lo tihna a ni mai a, a lawmawm tehlul nen khan. Mahse khami ruak hiai huai kha an vei zia khan sawi chiam mai a, chutiang chu entir nana hman tur a awm a awm mai ni. Tun hnai lawkah pawh kum hmasa lamah khan traditional media kan tih a lam miah lo, naupang ruk bo chiang an awm tih te thang hluai mai a. Tiang khan i lehkha chhiar lehkha chhiar kawnga tan kan lak a tul zia hi chumi tum pawn chumi tum pawn tia sawi tur hi a awm a awm a ni. Ramri chungchangah te pawh hian chhiar hi ngai khawp mai i keimah anga chhiar taima lo hre lo fe fe i khawi khawi a maw chuan an awm ve ka ring. Ramri chungchang te hi kan vei a nih chuan i chhiar hi a pawimawh a ni. Hriat a har bawk a. Tin, nia tunlai thalai te chungchangah hnam kan hnam chanchin te pawh hi entir nan hian a hman theiin ka hria. Hnam kan hnam chanchin kan sawi dan hi hei Mizoram state a awm a, chumi pawnah chuan kan unaute eng emaw zat an awm a ni. Eng emaw zat han tih ai pawha tam tur an nia. Mizoram pawh mihring ai hian an tam zawk daih ang a. Chungte chu lehkha chhiar thinina a sawi dan leh lehkha chhiar ngai loina a sawi dan chu a inang tlat lo. Lehkha chhiar thin chuan kan ram vek a ni, heng zawng zawng hi pi leh pute atanga kan ram an a ni a, khawvel politics zir velin min then darh a, sorkar hrang hrang hnuaiah ti hian min dah ta a, min awp darh ta mai a ni, chuvangin kan ram vek a ni an ti a, an ti thin. Amaherawh chu chhiar ngai vak loh chuan Mizoram state pawna mite hmuh mi hran daih, hmuh eng nge mi hrang hmuh a hmuh daih te kha thil awm thei a ni. Tin, kan unaute Mizoram pawna mite pawh chu tho chu nen dinhmun lehkha chhiar ngai vak lo chuan an awmna area pawna an unaute kha chu an hmu hnam dang fu ve thei bawk. Lehkha an chhiar thin erawh chuan kan hnam chanchin te an hria a tikhan awp darh kan ni e an ti daih ang. Nia tah chuan kan peng zawk anga ka rilru a lo lang pakhat a chu Bible ah hian ropui ka tih deuh deuh hi awm thin a, pakhat chu tuna ka sawi laia ka rilru a lo lang Stephen-a chanchin te kha Stephen-a an den hlum dawn a roreltute hma a din a a thil sawi kha a mak ang reng ka ti a, an hnam chanchin a sawi vak mai ni. A hriat dan em em kha lehnghalin a an pu Abrahama atangin a sawi a, an hnam chanchin an chunga thil thleng hrang hrang an sawi vak mai a. Stephen-a khan lehkha chhiar hrin chiangin ka ring tlat. Kan hnam chanchin kan hriat te hi thil tul, tunlai thangthar tena, thalai tena kan mamawh i kan hnam chanchin kan hriat tawk loh avanga thil kan teh dik loh tum te hi a awm a awm a ni. Amaherawh chu chung chu nia kan sawi thui hman lova, kan sawi thui hman lovang a. Engpawh ni se chumi point bikah chuan kei hi chuan ni e thangthar te hian ṭan kan lak a ngai a ni lehkha chhiar kawngah hian ka ti. Chu chu kan pawm tlan pawh ka ring e. A pahnihnaah chuan chumi nena in ep zawng deuhin kan sawi leh daih ang a, lehkha chhiar taima hnam kan ni e tih kha bul tan nan kan hmang a ni chin khan. Vawiin thleng hian kei chuan lehkhabu ngaisang hnam, lehkhabu chhiar pawh ngaisang hnam kan ni ka la ti tlat mai a, thangthar te pawh hian kan la ngaisang a ni lehkhabu hi ka ti a ni. I lehkhabu chhiar ngai lo ngaisang chuang lo ten a awm a, keini hnamah hi chuan lehkhabu chhiar ngai lo te pawh hian lehkhabu chu ngaisang thovin ka hria. Tin, nia survey te awm lem lo bawk a, kan chhiar taima a chhiar taima lo e tih chu kan mitawn te ah te pawh thui tak a innghat ang a, tin ih kan thlir danah te pawh thui tak a innghat bawk ang a, a khawi lam ve ve pawh kha ih a sawi hrep thei ang a, chan hmun ṭhalh fe fe a awm thei ang a, tuna pahnihna bikah chuan kan la ngaihsan zia, thangthar te pawhina lehkhabu an ngaihsan zia hi ih kei chuan ka tuipui tlat mai a ni. A chhiar taima lo an lo pung a ni thei e. Mahse thangthar te hian kan la ngaisang a chhiar pawh kan la chhiar taima a ni. Ka ti ve tlat mai a. Chuta ka tan chhan ve fo pakhat chu kan writer te hian hriat an hlawh, ngaihsan an hlawh ka ti. I tunah hian kan Mizo writer lar te hi Mizoram college hrang hrangah hian va kal ta se la an introduce an ngaih vak ka ring miah lo. I an hmel nen lam an hmel an hre chiah lo a nih pawn an hming te an han sawi chuan e kha kha maw an ti anga then phei chuan ka ngaisang asin an tih theih nghal fur hi ka ring tlat mai a. I tah chuan nia rilru a lo lang nghal zawk pakhat a chu Puma fa chungchang te kha ani hian ani khan i 2018 December ni 30 ah khawvel a chhuahsan a. Mizoram ina Mizoram chauh pawh ni lo, Mizoram pawn pawh kan unau Zofa hrang hrang tena Puma fa an ngaihsan zia leh an sun zia ka hmuh khan lehkha chhir taima lo hnam, lehkhabu ngaisang lo hnam zia chu ni lo e a, ka ti tlat mai ni. Puma fa kha football a thiam vanga ngaihsan hlawh ni lova, music a thiam vanga ngaihsan hlawh ni lova, writer a nihna kha a avanga ngaihsan hlawh kha a ni a, ih a mak hi ka tia Puma fa ih kan hnamina a sun dan a thlah lian dan a kha ih mi rama khawvel ram changkang zawk te ngei ngei pawh Europe te North America ah te pawh khung laia infiam mite musician te celebrity kan tih ho khatiang ih eng nge ni showbiz vela an ngaihsan deuh deuh te an sut dan ang mai hian Puma fa writer kha kan hnam hian kan sun a ni. Tin a dam lai pawn an ngaisang a ni mipuiin. Chu chu lehkhabu ngaisang hnam awm dan chu ni mai lawm ni hi ka ti tlat mai a. Chumi ngaihdanin kawkalh deuh mai pahnih chu a pakhatnaah chuan tunlai thalai te hian lehkhabu chhiar kawngah ṭan kan lak a ngai e, kan nitin nun kawng ah hma kan sawn nan, kan hnamin hma sawn nan te tin ṭan kan lak a ngai e han tih khan insan mar a ngai e tihna a ni bawk a. Chumi opposite zawng chiah chuan lehkhabu hi kan la ngaisang reng e tih kha a pahnihna atan kan sawi leh a nih chu. Tah chuan ka thuthlukna ve fo a chu i ka thulak hi min pawmpui ang emaw? A theh darh kawngah hian harsatna kan tawk mek a ni ka ti a ni kei hi chuan a theh lehkhabu theh darh kawngah hian harsatna kan tawk mek a, chu kan harsatna tawh mek chu i saptawng te pawh han rawlh ve ila, chu kan harsatna tawh mek a chu kan address lo leh nghal a rih in a. Chu kan harsatna tawh mek avang chuan tunlai thalaite leh lehkhabu hi an lo inhnaih ta lo hret hret ni ten ka ring a ni. A thehdarh kawngah harsatna kan tawk mek kan tih chu kan sawi belh ang a. Ka rin thu vek a nia, survey emaw research khatianga ti ka ni lova, tin mithiam thlirna a ni lo tih min lo pawm sak. A inhriat sa vek kha mithiam thlirna a ni dawn lo tih chu inhriat lawk ka ring e. I chuvai ngaihthlak dan tawk lo thiam ula. A thehdarh kawnga kan harsatna kan tawh mek dan chu ka thlir dan kan sawi ang a. He Mizoramah hian Kohhran lehkhabu dawr a awm a, a awm nual a. Chumi tel lo chuan lehkhabu dawr hi tih tham a awm lo a ni. Aizawlah hian lehkhabu dawr hi dawr panga paruk vel a awm ang a, Aizawl pawnah hian a awm em tih hi ka zawhna a ni. A awm lo mai thei khaw dang kan khawpui lian tak takah pawh hian thenkhatah chuan thil dang zuar pawh a chhuar khawi maw lai remchanga lehkhabu thenkhat lo rem a zuar ve pah te chuan a awm mai thei e. Amaherawh chu kan khawpui lian ber ber ah pawh hian lehkhabu dawr hi a awm lo tih a sawi thei a ni. Tin, a zuar kual pawh kan tlem, an tlem telh telh a kal kual thin te hi. Chung chu keini naupang pawina kan hriat phakah hian lehkhabu dawr zat leh a zuar kual zat hi an tlem telh telh a, 2011, 12 vel hnu lamah te khan mak khawpin an tle an tla thla chak a ni a zat hi. Ih, a hma chuan leh Aizawlah te lehkhabu zuar kual kha an insul pel nuk nuk a, 2013 hnuah te kha chuan i sawm bawr an an tla thla tunah phei chuan panga paruk vel an ni ta mai a. Chu chutiang zat chu dawr leh a zuar kan neih zat hi Mizoramah hian pheikhawk zuar chutiang zat vel lek chu nei ta ila ka tia fiamthu ti taka ka sawi thin dan chuan chutiang zat vel lek chu pheikhawk zuar hi Mizoramah awm se chu kilawng hian kan la awm fur in ka ring tlat tin kan pheikhawk bun te pawh tun aiin a hlui deuh mai thei, a chhe tawh deuh mai thei. I Mizoram khawpui lian tak tak ah te ah leh chumi khua chu lehkha chhiar taima khu an ni a tih te pawh i sawi tur a awm. Chungah te chuan lei tur an hmu tlat lo a ni. Tunah hian lehkhabu ziaktu te hian kan writer tha ber ber te hian an lehkhabu hi an hralh thei lo a ni lo, an zuar thei lo a ni. Zuar thei se tah chuan hralh thei lo se, lehkhabun hralh thei lo chu a tih ngam ang a. Tunah hi chuan kan khawpui lian ber berah pawh hian a zawrh hleih theih tlat lo a, chu harsatna chu i tuna kan tawh mek hi ni ta ni. Aizawl ni lo khaw dang chu thu hranah lo dah ta ila Aizawlah ngei ngei pawh hian entir nan Aizawl a lehkhabu dawr kan tih te chu i hmun khata awm khawm deuh ten lo nia. Aizawl veng khawimaw lai atang hian i kan writer ngaihsan deuh lehkhabu chhuak thar awm ta sela lehkhabu zahnih man zathum man lei tura va kal vang vang te kha i a lo rem chang lo thei a, kan hman lo deuh thei, kan hman loh tum te pawh a ni thei. I buhfai te tui te anga a tel lo a awm theih loh thil te a lo ni chiah lo bawk nen khan tiang chuan lei tur kan hmuh mai lo avanga lei ta lo te kha eng emaw zat hi kan awmin ka hre tlat a ni. Chu chu i sawi tawh angin zir zir han study a han ti ka ni lova, mahse ka thil tawn atanga chu ngaihdan chu nei ka ni a. Chu kan harsatna tawh mek a chu kan rin ai hian a serious a nasa a, chuvang chuan thangthar te hi lehkhabu nen tun hma aiin kan lo inhlat ta deuh telh telh ni hian ka hre ta tlat mai ni. I lehkhabu hi kan min rawn chhawp hnaih sak tu awm ta sela, tuna lei lo eng emaw zat hian an lei ka ring tlat a, chu chu infuih te a inhrilh hrep te tluka pawimawh chu a thehdarh dan, a thehdarh chungchanga kan harsatna tawh mek sut kiana hi niin ka hria. I chuvang chuan kei chuan thangthar te hian kan that chhe lutuk, kan kan chhiar taima lo, lehkhabu kan ngaisang lo han tih tawl mai hi i kei chu i ka tha la na deuh a, ka la ti ve bawl bawl hreh lo deuh a, a thehdarh kawngah hian a tih dan thar awm se chu i thangthar te leh lehkhabu te hi tun aiin kan inhnaih leh zual hian ka ring tlat a ni. Chung chu nia a tawi thei ang bera han sawi tum ka ni a, sawi hona hun te awm dawn avang khan chutah chuan i hun a tam theih nan tih kha ka sawi theih tawk chu ni phawt mai rawh se ka lawm e. Awle, ngaihnawm khawp mai a, kan kan beisei tih lah tawngkam mawi lo chu ni lo ang a, a tha khawp mai a, kei phei chu ngaihnawm ka lo ti lutuk zawk a, ka rilru a awm a rawn sawi lang a, lehkhabu chhiar bik hrim hrim ah kha chuan kan tui hnih lawk ang a, Hei comedian search te pawh kan hria a, Pu Mafa te hei zaina Pu Hruaite te pawh judge ah an lo chang tawh a ni. A hran pahin an mahni hi comedian chu an ni miah lo, amaherawh chu ngatinge judge ah an chhut thei kan tih chuan an inchhiar zauna te khatiang lampang thil a inchhiar zauna khan judge tha tak a nih tir a ni. An mahni vanga comedian lampangah pawh khatiang lampangah pawh thil tam tak tawngkam ang chiang zawng pawn a technical ang zawng pawn tam tak thil tam tak kan hriat phah a nih kha. Chuvang chuan an inchhiar zauna hi an thusawina atang hian a hriat thin a ni. Zan pawn hlawkna tam tak kan chhar chhuah ka ring a, sawi tur tam tak chu kei pawn ka nia, amaherawh chu kan tui hnih zui lo ang a. Zawhna kha tam tak a rawn lut a kan i live chat lamah khan tunah pawh hian zawhna kan hawng chan anga a chhan pahin zawhna kha chu tikhan a zawh zel theiin lo zawt zel anga, amaherawh chu live chat thusawi kan ngaihthlak lai khan zawhna engemaw zat chu lo lut tawh a, khang kha tihian kan in zawt chho mawp mawp anga in lo thlir zel anga, tikhan live chat ah khan zawhna in lo dah zel anga khami kha kan hruaitute hian an lo la khawm zel a, chumi chu chutiang chuan kan hun hi kal zel tur a ngai ang. Tunah hian hun pawh a la kal liam chak lo a, chuvang chuan hmanhmawh lutuk lo ila thain ka hria. Zawhna hi kan chhiar pawp pawp anga tihian an aman lo chang nghal mai sela chang tiraw chutiang chuan kan kal chho mai dawn nia. Zawhna hmasa berah hian social media leh print media chungchanga i ngaihdan eng hi nge pawimawh zawk? Tun hun thleng pawhin print media nge social media hi pawimawh zawk tun hunah hian tihna a nih chu. Ka chhang mai dawn ka rin. Nia kan tunlai huna zawh kan tunlai hun atana zawhna pawimawh tak mai a ni kha thil kha. I ti hian kan sawi anga chanchin bumi hian khawiah maw in a kang tih mi sawi hre ta se news a khawih laiin. Chumi khua mite emaw, a victim te em a nih loh pawn an khawtlang hruaitute emaw a va biak a, a finfiah loh chuan a ziak ngam loin a rinawm. Print media chu a social media ah chuan rinthu pawh duh tawkin a ziah ngam a. Lehkhabu ah pawh entir nan nia social media hi a tha a, a tangkai zia leh a nawm zia te chu hrilh kan ngai lo vang a. Chutih rual chuan thil dang ngaihtuah tur pawh hi a awm a. Social media ah chuan kan vai hian writer kan ni ta vek mai a, news reporter kan ni vek a, critic kan ni vek a, ih social analyst kan ni vek a. Chung chu tun hma chuan a ti mite tih tur kha a ni thin ta a ni. Social media chuan kan vai khan kan ni ta vek a, chumi thatna chu tam tak pawh a awm bawk. Mahse social media a writer kan tih, social media ah chuan thil kan ziak pawp pawp mai a ni. Mahse social media thu ziak thin te hi thu ziak turin va sawm chin Ulen Club hian hei lehkhabu kan siam dawn a, rawn ziak ve teh u emaw kan chanchinbu ah rawn ziak ve teh u va ti ta ula thu ka ziak ngai lo an ti ang. Se nawr lui ngat ngat ula a i rawn zia ngai ti tlat ula ziak ta se a ziak zo anga a khai keini kut chhuak zawng atianga a mi rin zawng te chhiar tir anga a edit tir anga a rawn anga chul mam tirin ka ring. Tah chuan social media leh print media in an lohna chu a chiang viau in ka ring. Ziak zawm leh zawm loh chungchangah ringawt pawh i keimah pawh ka nia lawm. Tunah hian kan ban rualin social media ah chuan kal pahin ka post pup ngam mai thei. Lehkhabu atan chuan kal pahin ka ziak dawn reng reng lo. Ka hman lo te ka ti ka ti anga, ka duh ang hun thawl ka nei lo te ka ti anga, a mutah ka cheng lo te ka ti anga, tiang khan a hun tha ber ka neih loh chuan ziah loh hram hram ka tum zawk ang. Mahse social media ah chuan i khawlai kal kuah pawn ka ti pawp pawp ngam. Tah chuan social media leh print media in an lohna chu chiang mai ang. E, hre tur a ngai ang a chiang hle in ka hria. A pahnihna kal leh nghal ila, a pahnihna hian lehkhabu chhiar hi kan taima reng in i hria em? Smartphone ah hian lehkhabu hi kan bih tlem zawk in i hria em? Thusawi zu zui tho chu nia mahse ngaihdan han chhang leh hrim hrim. Nia, kan thusawiah khan thil dan chi hnih kha ka sawi a, kha kha kei chu ka ngaihdan hi a ni reng mai a, i Ṭan lak chu ngaia phat rual a ni lo va, amaherawhchu lehkha chhiar thatchhe hnam kan ni e, ṭhalai ten lehkha chhiar kan thatchhe han tih bawl bawl hi chu kei chuan ka la ti rih lo a, i ka sawi ve fo ṭhin dan chuan a chhiar taima lo kan pung a, a chhiar taima pawh kan ngah a ka ti, amaherawhchu i ṭan lak chu ngai khawp mai. Zawhna pathumna kan kal leh nghal ang a, Mizo ziak autobiography ah hian eng lehkhabu nge tha i tih zual? Pathum zirlai te tan min han hrilh teh an tia. Autobiography bik a nih chu. Autobiography pathum han sawi tawlh chu a har ka ti hle mai, min ngaidawm ula i kei aia hre tur tam tak an awm a. Autobiography hrim hrim hi nia Mizo te hian kan la ngah vak lo a, mi ropui te tih tura kan ngaih vang te pawh a nih ka ring a. I mitin hian in rawn sawi takah chuan i autobiography tha tak ziah tur hi kan nei theuh a ni. I kan nuna Pathian hnathawh te sawi tur tam tak kan nei theuh mai a. I Mizote heti lamah hian kan ṭan a ngai pawh ka ti a, amaherawh chu chumi leh chumi leh chumi tia pathum han short list tawlh mai a chu ka ngam lo deuh e a, min lo ngaidam mai teh u a. Nia, a awm tho. Enge lehkhabu i duh ber ti la, pawina fak fak i a har a ni. Chuvang chuan nia, a ber ang zawng a thlan sawi chu har a ni. Awle, a dawt pawh hi kan thusawi kan ngaihthlak tawh zu zui tho kha a ni a. Kan Mizo writer te hian ngaihhlut an la hlawh rengin i hria em? Ti nia. Umm, nia, kha pawh kha a kan sawi lang zuai zuai a kan thusawi ah khan. Umm, ngaihhlut an la hlawh ka ti tlat mai kei chu. Tun kan tawng lo haw lo sela, i nichina college ah writer te hi kal ta se ka tih a kha han sawi chhunzawm leh ta ila. Tun kan tawng lo haw lo sela, kan writer a kan footballer te, kan zai mi te, kan music lam ti mi te hi college ah kal ta sela introduction pek. A ngai zawkin ka ring tlat asin writer ai hian. Marawh chu writer zawng zawng chu ka ti bik lo va, i kan writer lar zual te ti teh ang. I chuvangin kei chuan ngaihhlut an la hlawh reng e ka ti. I zawhna dawtah kan kal anga a dawt mi pawh hi a ber ang zawng chu ni tho a, amarawh chu ama ingaihdan bik ama duh zawng a nia. Chuvang chuan zawhna nawn zawhah hian Mizo writer piang tawh zingah tu nge i duh ber ti nia? Ka piang lo zingah i duh ber han ti zawk sela chhan a va chak awm zawk ve le. Ne zawhna hmasa kha kan let leh lawk anga writer ten ngaihsan an hlawh tih chungchangah khan kha kha ka ngaihdan pakhat a nia reilote chhunga kan chhan nghalna a ni tih min hriat sak sela writer ten ngaihhlut an hlawh lohna sawi dawn ila sawi tur ka hre teuh tho a ni tih kha hre tel bawk ila chu chu ka sawi hman lo mai a ni. Mizo writer zinga piang tawh han piang tawh zinga ka duh ber han tih hi min ngaidam sela zawttu khan mi pakhat hming sawi ka ngam lo va, writer te khi ka ngaisang em em mai a, mi nuih kan ti za em lo anga naupan lai atanga writer te ngaisang tawh ka nia, i ka phak ang tawk tawk a writer te kut chhuak lo chhiar ve thin ka nia, ka ngaisang thei em em mai a, chuvang chuan ngaihsan hi ka ngah a ni. Sawm pawh min zawt sela ka chhang ngam lo, 20 pawh min zawt sela ka chhang ngam lo, i a tel lo apiang kha ka ui dawn tlat, chuvangin a zawttuten zawm viau na a Ngaihsan ber pakhat ai tam ka nei ti mai ang. Umm a awm lutuk a chhan chu nia a hla pawh ni engei duh ti ila kan rilru a rawn lut tup tup a chhan kha harsa kan ti thin i khatiang tho kha nia ber han thlan dawn hi chuan inthlahrunna nen ka tih khan a harsa ve thin a ni duh zawng kan ngah thin a a dawtah hian eng ang lehkhabu nge i chhiar tam ber? Thalaite hmasawn nan eng ang lehkhabu nge chhiar tam ila a tha i tih zawhna chhawng chu nia. Eng ang lehkhabu nge chhiar i chhiar tam ber? Thalaite hmasawn nan eng ang lehkhabu nge chhiar tam ila tha i tih? Umm, ka chhiar tam ber nia. Chutin ka lo inchhut vak lo a, mahse ka rin dan chuan literature hi ka chhiar tam ber chu nih ka ring. I naupan lai atanga vawiin thlenga ka chhiar tam ber hi chu literature fir a hi a ni. Chu chu ka chhiar tam ber chu ni ta mai sela, eng ang lehkhabu nge kan chhiar ang han tih te chu min hai em ni aw zawttute hian tiang a nih te chuan chhandam a ka awm theih nan eng nge ka ti ang ten rawn ti ang tih pawh ka awm rum rum e a. I lehkhabu hi Nia, eng bu pawh chhiar tlak a ni. Eng bu pawh i chhiar ang u ti mai teh ang. Amaherawh chu mi pangngai chin chuan chhiar tlak lo leh chhiar him lo chin chuan thlir thiam ang. I mi kan in ang lo a, kan tuina lam te in ang lo va, kan ngaihnawm tih zawng te in ang lo a. Chuvangin kan duh zawng, kan ngaihnawm tih zawng hi chhiar ila. Chutih rual chuan engah mah hian i nuam tiin a daih lo va. Tin, kan tui zawng ringawt hi chhiar tur a ni bawk lo a, kan tui loh zawng tak tak te pawh i ning chung chung pawn chhiar ila hriat kan duh avanga i ngaihnawm ti lo chung chunga kan chhiar a tul chang te pawh a awm a, chuvangin kei a ngaihdanah chuan kan hmuh phak a awm remchang hi chu chhiar miah miah mai ila a tha maiin ka hria. A ni le, a zawhna hmasa zawkah han ka rilru a la awm chu. Mi kut chhuak bik ah pawh writer ah pawh he pa zia hi chu he nu zia hi chu ka chhiar tam bik tiang hi kan nei thin. Enge ka tah han nei i nei em? Umm nei ang chu mahse a bikin Mizo ah phei chuan sawi dawn ila ka sawi seng lo ang. Ka chhiar tam bik hian awm teuh mai. Umm ka hriat chu nia. A hming ber a han lak chho hi a har thin a. Zawhna tam ang reng a chuvang chuan kan kal zung zung mai anga Ziak mite tan eng nge pawimawh ber i tih ti ania chhan a har mai thei a ka hre bik lo le. Ziak mite tan eng nge pawimawh ber i tih? A pawimawh tam tak sawi tur a awm anga tin kei hi khami han sawi tur hi ka ni chiah lo, ka ni pha lo. Mahse han inzawh takah chuan kan sawi ve rawi anga a pawimawh tam tak a awm ang mahse pakhat chauh sawi tur a ni sia. Kan sawi loh te tluka. Kan sawi loh te kha kan sawi a tlukin a pawimawh ang tih hre chungin pawimawh chu zanina kan thupui nena inmil kha ka sawi duh. Lehkha chhiar a pawimawh. Lehkha ziak tur chuan lehkha chhiar a pawimawh. I lak luh aia i pek chhuah, i lak luh aia i theh chhuah a tam zawk a nih chuan a dik thei. Chuvang chuan i pek chhuah aia i lak luh hi a tam ngai. I a changpui chuan phek hnih khat lek ziak tur a tam deuh chhiar a ngaihchang te awm a ni. La lut miah lo pe chhuak char char i nih chuan a dik thei lo reng reng. I mualpho mai pawh hlauhawm a, mahni tan midang tan mai pawh a ni lo, mahni tan hlei hlei kha a tha lo va, lehkha chhiar that zia ziak tura lehkha chhiar hi thil tul thil tha nih zia chu kan peng daih ang a, hei tunlai hian Paula lehkha thawn hi ka chhiar mek a, Bible-a Paula lehkha thawn te hi. Paula hi pui ka ti a ni. I Bible-ah ngei kan hmu a, Pathianin Jentail-te hnena chanchin tha hrilh tura a bel ruat a ni tih Bible-ah khan kan hmu a Paula hi. Pathian bel ruat ni awm a lo ni ka ti a ni. A dik tak chuan a pian thar dan te hi mak deuh a nia, Isua zawng lo a nia Paula khan. A awm hle hle, a awm hle hle mai pawh ni lo. Kristian ti ti duh dah tura a thawk chhuak lai Pathianin a man a tikhan a ko a, Pathian bel ruat, Pathian bel ruat ni awm a lo nih zia chu a kut chhuak an a lang a ni. Chutah a kut chhuak a lo lang chu a lehkha chhiar nasat zia hi lang a ni. Paula hi i han chhiar ila, Paula ziak kan chhiar hian tih tih ziak a ni, tih ziak ang khan tih a lang a lang a, midang a kuat a kuat a, i a pian a tun hma a an lo ziah tawh te kha a hre bel a hre hneh khang kha a kuat a kuat a, chutiang mi chu i philosophy a ni emaw theology emaw a sang dawn tin nitin nun a kan mamawh tur te pawh a hre dawn tih hi Pathian khan a hre chiang a nih ka ring i kohhran ringtute ringtu hmasa te chawma kohhran Nakinah Mizoramah pawh ka he chanchin tha hian la hriang a, chuta tan chuan Paula hian a lo ziah a ngai a nia inchhiar zau a ti nih te hi ka ring deuh rum rum thin a, Paula kut chhuak kan chhiar hian mi lehkha thiam, mi lehkha chhiar zau kut chhuak a ni tih hi a chiang lutuk. Chuvangin ih lehkha ziak turin writer ni tur hian lehkha chhiar hi a tul a pawimawh kan ti ve a nih chu. Awle, a dawtah kan lut leh ang a. Phone vela lehkhabu chhiar hi enge i ngaihdan? Lehkhabu a taka chhiar tluk a tluk theiin i hria em? A chhiartu a chhiartu a thawh dan a ni ber ang a. Lehkhabu tlukah mi ina ngaih a phone a a chhiar a nih chuan a tha lo mawle. Mahse kei hi chuan lehkhabu ka la thlang zawk a, tin nia thil awlsam lutuk hi bawh ruak ruak loh hi him a ni. Pawisa chungchang an sawi thin dana chu easy come easy easy go tih a awm a, tih tawngkam a awm a, easy come easy go, easy come easy easy go tih a awm a, awlsam deuha kan neih chu awlsam deuhin a chhuak leh mai tihna a ni. Pawisa chungchangah chauh a ni lo. Knowledge ah pawh a ni tho, tin emotion khawih tu thil ah pawh a ni tho. Entir nan tunah hian i keini ho hi tin nge ni ang Paul McCartney pian kum min zawt thut se awm khawm ila phone kan nei vek kan google anga second hnih second thum chhungin John Lennon a pian kum kan hre thei mai ang. Mahse naktuk ah min zawt leh ta se kan hre tawh lo mai thei a ni. Awlsam lutuk a kan hriat te ai hian a khatiang ni lo a kan hriat te kha kan hriat rei zawk a ni tih chu hre tel ila i nia miin lehkhabu pangngai thuka an ngaih a an chhiar a nih chuan a tha. Mahse kei chu i online a thil chhiar chu ka ching tho na a, a biu bu nge nge hi chu i ka thlang a, khawvel hian a thlan reng pawh ka ring. Ka ring. Chutah chuan chungkhat mafa sawi kha ka hre fu tawh a, a phek han keu ngei ila tian lei in la han keu ngei ila a ti kha ka la hre reng a maw. Chuvang chuan a GK chu eng pawh ni se a lungawina pleasure satisfaction a pek kha khami kha a pawimawh lehkhabu a bu ngei khan a pe ve tlat a ni. Chu chu nia online nena a danglamna kha a awm ve tlat a ni. A dawtah hian Mizo ziak lehkhabu i duh ber pathum an rawn ti leh a, nichin ami ang kha a ni tho mai a, enge kan kal kan dawn nge tinge? Min ngaidam se aw a chhang a zawt tu khan i remchangah Mizo lehkhabu ka duh 562 min zawt se la aw chu chu ka chhang chak khawp ang aw min ngaidam rawh se. Tuna a chhanna hrim hrim pawh kha chhanna a ni nghal tawhin ka hria. Khatiang kha nia aw i live chat ah khan tikhan zawhna kha a rawn lut mek in ka hria a, khami pawha kan inzawt chho zel a kan hruaitu te zawhna kha awm zel thei chuan zanin hian zawhna hi beisei angin a rawn lut tha khawp mai a, Zawhna zawng zawng hi kan ti hman vek kher lo mai thei a, chuvang chuan zawhna awm ang ang hi han tih zung zung chu kan tum dawn nia. Ziak mi ten ziak mi ten tena hah tak leh hah thi khula an ziah lo lo tih danglam ching te entir nan quotes a phuah thin ang te hi enge i ngaihdan an ti nih chu. Lehkhabu lo mi thuziak lo tih danglam ang chi ang ka ti anga mi mahni thuziak anga lo lak sawn leh ang chi ang kha enge i ngaihdan? Lo tih danglam sak a ti nge ruk sak a sawi? Lo tih danglam sak a ti Lo tih danglam sak maw? Aw nia i Pu Mafa hming bawk kan lam riang a, Pu Mafa khan a chhang thiam lutuk ka lawm ka lawm deuh mai a awm chu bia chhanna chu mi thuziak lo tih danglam sak te hi chu Thenawm te fate hming lo edit sak ang deuh a ni e. A tia dik viau in ka hria. Zawhna kha hei in ang tlang ang tak tak hi a awm a, khami in ang tlang kha i zawhna pakhat anga kan han dah a ni tih kha min han hriatpui ula chu chu kan sawi duh hrim hrim a ni. A dawtah hian Facebook leh Instagram page lama quotes post post thin te hian He post an hetiang ang post ang thin hi i chhiar ve ngai em? Heng a ziak mi quotes writer ang chi te hi writer pangngai ah i pawm em? Ti a ni a. Zawhna lut tha a lawmawm khawp mai a, marawh chu an zawh hi in zawh hi ka zawh chak ka zawh tlak loh lutuk mai a, a inthlahrun awm mang e aw, in thil hriat duh hi mithiam in an hrilh thei cheu anga kei hi chuan Sawi thiam hi har ka ti thin a, writer hi eng chin nge? Footballer hi eng chin nge? In thenawm pa in a fapa in a fapa naupang inkhel haw kha e kan footballer pawh lo haw ta e a lo ti a, kha ka footballer a ni lo i lo ti fuk fuk ang em? Footballer chu ni ve tho se ni tiraw? Mahse Cristiano Ronaldo te Messi te ang chu a ni si lo a ni. Writer kan tih chin pawh hi ni, chumi chin chu writer an ni e. Writer an ni lo e tih ngawt a har a, marawh chu social media ah Facebook a mi te a social media mi dang te pawh ih ka chhiar thin a, ih ka hmuh remchan ang te chu ka chhiar thin a, a then chu hei chu writer tha tak ni thei tur a nih hi a tih ka nei a, a then chu hei chu writer a nih hi a tih pawh ka nei. A ni leh Chutah chuan kan tunlaiah i prose writing an tia hei prosai tawi te te ang hian an rawn ti thin a, poetry bikah pawh heng hi i chhiar ngai hrim hrim em? Chhiar ngai e, aw amaherawh chu kei hi mi tunlai lo tak mai hi ka nia, mi tlaw tak mai hi ka nia. Ka kum rualpui te aia social media khawih nasa lo deuh ka ni thung a, kan khawih tirh lam khan ka khawih nasa em em mai a, mahse eng nge chhan pawh ka hre lo a, eng emaw lai atang khan ka khawih nasa ta lo deuh a, mahati chung pawh chuan tun i sawi ang chi ho kha chu ka chhiar a, in then chu hei hi ente tha lutuk tia min a min rawn hrilh te pawh a awm a, chuvang chuan ka phak ang tawk tawk chuan ka lo chhiar ve thin e. A dawtah hian YouTube story chhiar thin te hi enge i ngaihdan? An Mizo tawng hman dan chungchang hi enge i ngaihdan? Ti nia YouTube a thawnthu chhiar thin an awm a, eng hi i ngaithla ngai em? Enge i ngaihdan an Mizo tawng hman danah te an ti nih chu. Nge min lo ngaidam ula a ziak a zawttuin min ngaidam sela tin YouTube a thawnthu chhiar thin te pawn min lo ngaidam se. Mi hma a han sawi tur khawpin ka ngaithla nasa lo tlat. Min ngaidam teh u khawngaihin. Zawhna hi a lo lut tam ang reng a, thlan zawhna inang tak tak a awm a, chungah chuan han en deuh bik te a inang kha tam thin si a, chuvang chuan min lo hrethiam ula. Mizo hemi pawhin nichina kan chhan ang tho chu nia, amaherawhchu chu kan han chhiar chhuak ang a, Mizo ziak mite hian enge hmasawn tura kan hmasawnna ni tura kan hriat kan tha ve tawk i ti em? Ziah kawngah a nih chu. Mizo ziak mite hi hmasawnna tura enge kan mamawh? Tha ve tawk han tih hi chu a sang khawp mai a, English writer te hian tha tawk i ti em pawh inti ta ila, tha tawk e tih hi chu a ngam awm lo va, amaherawhchu Mizo literature hi ka dah sang a kei kan mi hmasa te kut chhuak atang khan ropui ka ti a, chuvangin kan Mizo writer te hi tha ka ti a ka fak. Amaherawhchu hmasawnna tur te chu a awm teh meuh a, phat rual a ni lo va. Aw, i zawhna dang kha i an rawn buatsaih lek mek em ka hre lo a, amaherawhchu chumi chhung chuan i zawhna thenkhat awm sa ang chi ang te. Aw, i aw zawhna hi thenkhat hi aw rawn a nih chuan aw khami chinah khan kan duh tawk ang kan hun tlemin a kal deuh hret tawh a, amaherawhchu zawh duh pakhat ka nei a, i lehkhabu i ziah dawn hian i chhun lam nge zan lam nge eng tik hunah nge i beih thin hrim hrim? Sawi thiam a har khawp mai a, lehkha ka ziah hian khawnge kan ziak tih ang tia ziah hi ni lem lova phawt ina i mihlim tawng te han haw ta ila a rau thawh lai hi awm a ni. A rau thawh lai tih pawh chu chi hrang hrang a awm leh a, Thenkhat chuan pawlna inspiration an dawng a, an ziak nghal mawlh mawlh mai a ni. Thenkhat erawh chuan pawlna kha an dawng a, mahse an ziak nghal mawlh mawlh lo, an nghak, an up. Tichuan a hnu feah ten ziak ta a ni. December thla pianga Mizo tena kan sak min theih loh. Lalpa kan thinlungah lal ber ang che tih hla, Lungsul liam hnun tih te, Kum liam hnu kan nun ngaih lai tho leh thin tih Pu Cyril Khawliana hla te hi pawlna dawnga a ziak mawlh mawlh mai a. Chutih lai chuan PS Chawngthu hla nghilh lohna par han tih te chu pawlna dun atanga hun eng emaw chen hnuah a hla kha a lo piang chauh ta. Tiang chu awm a, kei hi a rau han chan te ti ve khanglang ila writer ropui tak tak te tawngkam tur zawk a ni na a, a rau han chan ve laia so bulh bulh laia ziak hi ka ni chiah lo va, ka nghak ka nghak mai ni. A chang nia tulna avanga a chang chuan a so bulh bulh laia ka ziah chu awm teh meuh e, awm ve tho mai awm chu, marawh chu a tam zawk hi chu ka nghak ka nghak a, ka ziah hma hian ka ziak zo tawh. Ka kut chhuak eng emaw zat hi chu a thupui tur te, a first para tur te, a indawt dan tur hi ka rilruah hian a chian vek tawh hnuah hian khami ka nghah chhung khan ka rilruah eng nge a in a ruang am a awm sa vek tawh. Chu chu paper ah ka va dah chauh ang hi a ni ta. Chu chu ka va dah hun chu a chang chuan chhun a nia, a chang chuan zan a nia ang a. Mahse a tam zawk fe hi chu zan a ni. Chhuna ka khawih hi chu kut chang thlia ka chhiar tham lek a nih ka ring. A nih chuan chutah chuan ka hriat leh duh pakhat chu i nikum emaw ni ta kha aw ka hriat sual loh chuan Mizo Writer Association ho hian a hun ka hriat sual chuan min lo ngaidam se nikum hmasa a ni maithei ni. Khami an neih hun khan i ka hmu che a chutah chuan i Vanapa Hall ah khan a nia. Nikum a nia. Aw nikum aw. Chutah chuan i kawngkhar biangah khan i ding a ni. Chuan kawngkhar biang lehlamah khan ka ding a. Chuan chutah chuan notebook te nei khan thil i ziak mawlh mawlh a ni. Midang writer dang khan thu an sawi a ni. Chutah chuan ka rilru lo awm chu Tia in thuziah tur te hi a hran pahin tin a pawimawh in tih lai kha in chhinchhiang a, in lamah te a tho hunah in khami kha in ziak pum in extend thin ah ka ngai a, chutah chutlai vel chu ni ka hriat chak chu nangmah bik ah. Nia, kawngka bula ka hmuh, khawi kawngka bulah emaw tak chuan ka hmu tawh a ni, ka ti deuh reng che a ni. Kawngka bulah nge ka hmuh tukverh bulah zawk kha aw tih ka tia ka lo ngaihtuah maw. Nia, khatianga note bua chhinchhiah kha chu tul. Tin, thumal pakhat lek pawh chhinchhiah tul chang a awm a. Wordplay ngaina mi tan phei chuan thumal eng emaw rilru a lo awm theihnghilh leh mai a hlauhawm sia. Notebook phawrh a pawh chhinchhiah mai hi chu a ngai ve. Chumi tum pawh chuan nia eng emaw ka chhinchhiah nih kha i sawi takah chuan ka hria lo ang. I lo hre rei hle mai a lawmawm. A ni le, aw ka thenkhat hian kan kal hma khan i chu chu lo zawt teh a tih kha a awm nual thin a, chung hrang hrang chu kan phawrh chhuak leh a ni. Pakhat ka rilru a lo lang leh chu poetry chungchang Sabereka khuang kaih hun lai khan khati hun lai khan a lar khawp a khami chanchinbu kha i poetry kha i ziak ve thin em i submit em khami hun lai khan? Poetry hi maw ka ngaihsan em em a nia mahse ka thiam lo. I English literature ah phei chuan ka pianna a nia poetry hi mahse ka ti hlei thei lo. Chuvangin I ni kan college kal laiin a tulna avanga khawiah maw ka publish ve hi chu a awm. Chumi tih lohah chuan ka poetry han theh darh emaw ka tiang lam hi ka nei lem lo. Ani chuan tuna contemporary social essay kan tiang chi ang naupang hi ziak tam ber chu nih hmel anga ti rawh. Ni mai thei aw, short story kha ka ti ve nual bawk a maw? Lamlian leh lamah han short story kha pahnih nge pakhat ami kha awm kha. Aw ka va han tlawh tak em aw. Awm chu awm ngei a aw. Paruk vel chu awm ve ang chhe te te chu maw. Kei pawh ka chhiarna ri leh deuh hlek tawh a khami kha kan hre chak. Nia kan writer te hi thenkhat chu thil dang tam tak poetry, short story, essay, a drama thleng pawn aniang ka ti anga lo kut chhuak lo nei duah te khan nia an fak awm thin a, tunah pawh kan han hre chiang chak leh zual a ni. Keimah bik phei chuan zawhna chu ka ngah a, amaherawh chu zaninah chuan khati chin zawng kha ni sela, PUC Literature Club te hian kan fest hi ti hian kan hmang ṭan chauh a ni a, zanin hi a zan khatna a ni a, ziakmi te titi program kan hmang chho mek a ni a, nak zan hian kan ziakmi lar tak te zingmi a bikin ṭhalaiah ṭhalai ten kan lawm em em, Zirsangkima hun a ni dawn a, ani hian pop literature lampang, pop literature leh keimah tih a rawn sawi dawn a, chumi hunah pawh chuan milo telpui leh vek turin kan duh cheu a, hei kan program hi a sei dawn a, Temela kar khat ang bawr vel ania kar ang a sawi dawn chuan hun chu la in chhawng dawn a, kan writer tha tak tak ten thu an rawn la sawi dawn a, chu mai bakah discussion on poetry leh seminar te pawh kan la nei dawn a, heng hunah hian milo telpui zel turin kan han sawm Chu a ni e. Zainah pawh hian college hrang hrang te, college hrang hranga zirtirtu te, tin chu mai bakah zirlai ni tawh lem lo te paw'n min lo telpui a ni tih kan hria, kan lawm khawp mai a. Zan dangah pawh min lo telpui ula, zan atanga ringawt pawh khan lehkhabu chhiar chungchangah hlawkna tam tak kan nei tawh ka ring a ni. Chuvang chuan zan dangah pawh hlawkna tam tak tel leh turin leh literature hmasawn zelna tur atan theihtawp chhuah ho ila zanin ang program hun hlimawm tak leh hlawkthlak tak kha hmang zel thei turin lo inbuatsaih ila tih kha kan sawi leh duh a ni e. Awle, Zaina tan chuan kan zavaiin mangtha phawt mai ule khati zawng kha kan hun hman thei chu ni leh phawt mai rawh se, kan lawm e.